Vawiin hi July ni hnih a ni a, Melbuk khuaah chhungkaw panga te insawn chhuak turin hriattir an ni. Vawiin ni ah hian khuarel chhiatna avangin Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna a tam hle mai a, lei tawlh lei min nuna chan hial pawh kan awm a ni. A pawi hle a. Melbuk khua pawh hi Ualbeng Road laih avangin lei a tawlhin a tla hniam nasa hle mai a. Champhai lampang Disaster Management Authority te tin PWD leh DMNR hotute an rawn kal a, a hmun an rawn enfiah a, chu chu vawiinniah hian keini hian a hmunah kan kal chilh a, kan cover dawn a, i lo thlir ho ang. Niah hian hei Melbuk ah hian lei tawlh mai thei dinhmun a ding hlauhawm tak a awm a thlang hi hei Ualbeng road kha a ni a a chhak hi ah Presbyterian kohhran ram te a nia tin mimal ram te pawh a ni a D_C order kan hmu a in panga lai mai chu ah dinhmun derthawngah a ding a hlauhawm takah tichuan insawn chhuak tura tih a ni a vawiin niah hian eh a khik dan vel te kan han cover dawn a ni. Hei henglai khi vek tawh a ni kan rap a a dup ul ul mai a hei a khi hei a khi nasa hi la awm a kan kal dawn a ni kan thlang khu kawng kha a ni a lei hi ta hniam ang reng khawp mai a hei tawh a hei a hmain feet khat vel chauh kha a ni tunah chuan a ta hniam a hemi lei a tlak vak hi engtik atang in tan kha cyclone aw remal khan ti hian a tuk atang khan ti hian a rawn ti ta vak mai a chu chu kan cover mek hi ni hei a thar lam khawp mai a cyclone remal kan tuar hle a ni saw. Helai velah hian a awm. Chuanin kawng neiin a khi. Kawng. Aw. Kawng la. Kawng ang hian kawng amah ah hian kawng nei angin a khi. Hetiang em. Aw. A khi a leh a kha zawi zawiin ti hian hnuai lamah a tla hniam a ni maw? Hei hemi chin hi a ni ta. A tir ami kha maw? Chak lohah hian biakin a awm a. Hei a khi hei hi a khi nasa lai tak kha la ni bik lo a tihian khi chho ta vak mai a ni chuan a khi huam chhung heng lai ram te pawh hi ahh chang ang a lang hi dup vek a ni a dup vek tawh a ni. Kohhran secretary pahmunan hei min kalpui a hei a hma tun hma lei awmna kha kha a ni a. Chhe te tla thla a chuan cyclone remal a rawn ni chiah a hei mihring chen dawn. a che ta der a ni sawlai sawn chawkidar in kha a awm bawk a tihian kan zawh zel a chawkidar in pawh saw inthiar chhuak tur a tih an ni a dup vek tawh a ni ruahpui te rawn sur leh se ngaihtuam hle a ni helai chu. Helai helai thleng hi ni hma khan aw a ram awm dan hi a ram aw a chet hma in helai ah chiah hian ram kha a awm ta chumi hnuah chuan zawi zawiin hi pawh a tla tha ta a ni chuan umm a tla thui tawh hle mai helai kan choka kha a ni a hei biakin ah zun in vel awmna kha a ni tawh a tihian kan fang a chin chhuakin kan fang dawn a ni khu. Khi nasa khawp mai tawh a rem rem mai a tichuan helai mai hi ni lo a hei sawng lai vel te pawh saw khi vek a ni. Hei khi nasa rem rem khawp mai hei lai. A kaw vek tawh a kaw vek aw kan thlang khu Kawlbeng road kha a ni a hei a kuak hian a kaw hung tawh mai a tla hi tla na ang reng tawh khawp mai a chu silpawlin te hei an zar a. Lai chawkidar in kha a ni a he kuak a kuak dan hi na tak a ni na tak engtik nge a chim rup ang tih hriat loh keini pawh hi hlau deuh reuh in kan kal a ni umm fitriat vel lawih in umm kua a ni. Hei hi aw hmanni lawk kha chuan a la inzawm vek a aw aw hei hi ka pi hau i hun kawng kha a ni a a la inzawm vek a mahse ni pawh kal thei tawh bik lo tur a ngai la hei a lei chet dan en atana kan tih thin ni umm ti hian lei chet dan zing lamah chuan a lo kak zel zing lamah a lo kak zel a ti hian an han tum bel a tihian zing lam an zu en thin a lo kak zel a ni. Chutiang chuan hetah hian hei in thar sa an awm a kan en phei dawn ni ti hian kak thla ta huang mai a ui Laipu chhan dam te kawm thlang a ni a khi an in tah hian a awm a theihai khian a hlih a hei a tla hniam nasa tawh mai a. Hei hi World Bank kawng laih hmasak A hmasa khan a tlak thiam na chin a ni ta a ni. Aw, che a che lo ngar ngar a tiraw? Aw, a che tawh miah lo a kan ngaihhnuah khan hei engzah nge fit li, fit li vel chu a ni daih ni hi. Umm, fit li vel daih maw? A sang lai chuan. A fit li aiin a sei daih zawk a ni. A sang lai chuan fit nga zan a ni hi. Chutiang chu nia an khawngaihthlak awm in an sa zo chiah a, an sa zo chiah a concrete building tha tak insawn chhuak turin. Hotute lamin an ti leh nghal a hei a tlak nasat zia hi rem rem a D_C te an lo kal a V_C leh D_C leh engmaw i tih kha disaster leh P_W_D ho an lo kal a hmalak dan Aizawl lama mithiam ah kan chah chho ang tih zawng in a in tha then ri a ni thil tih vak thei la ni lo a hei kan chak mai hi in kha a ni a. A hnim deuh hlek a hei tian tla hniam a awmna chi chu ni tawh lo anih hi a tla a tlak hniam dan ngaihtuah hi chuan hei mau vel te a tla hniam hnawk nuaih tawh a ni hei hi tute nge kha hual pu hual zidinga te in a ni a ban an ni phei chu hei in ban hi han thleng a ni in ban hei tlak hniam nei kan thleng a hei heng lai te hi khi vek a. Hniam nasa khawp mai a hei hnuhma a chetna thar hei a chetna thar zel a ni nitin. Nitin hian zingah hian a che zel a hei tla hniam nasa sin a rem rem hei pu hual ziding te in nia a ban bulah hian a khai a umm ka ti zawk a chu va tla nasa ve Tihian an riak em? Riak lo. Aw. An riak lo tih te kha. An a an riak ngam tawh lo a, a riah ngam chin lo a, disaster vel khan aw hei he tihian a la khi thla vek a, mahse kal theih tawh lo a, tihian hei chung lam atang kan en thla leh dawn a ni. Hei tlak helai phei chu a kawk hup mai a tihian in ban in a chhun zawm nghal a an khawngaih thlak awm hle a ni ni pawh hi in sa lai mek an ni a an la zo lo a an eh concrete building tha tak sa mek an ni an la zo lo a hei cyclone remal kha ah kan tuar tlang a ni e. Hei tikhuan khu khi thla vek a mahse kan kal thei tawh loh chiah lo a lam atang kan en dawn a ni in ban zawnah silpawlin in zar a thlang chi hei tlak hniamna a ni a a thlang khu World Bank road sang tak kha a ni a hei he lampang. He lampang pawh hi hei tah sawn a tla hniam a silpawlin an zar thung a hei hi putin a in maw eh marin te in a nia piah sawn puja sin a in a awm bawk a. Hei kawng angin tlai hi phei vek a a khi phei vek a ni ti hian. Umm Jason ram a ni a ti hian hei tah hian ram rem deuh siin a khi chat phei phawk mai a ni ti hian hei. Hei puja scene te hemi in atang hian saw lai biakin thlen hma chawkidar te in thleng sawn danger point a ni a insawn chhuak vek tur a tin a ni a umm D C tang silpaulin kha engzat mai tih kha umm pahnih theuh chuan ah M L A. M L A khan a pe khan ti bawk a chung vel chu ni hei in sak lai mek te a ni a an khawngaih thlak awm khawp mai. In atang kan en kual vel chhin a khu khu a ni a a lang chiang lutuk thei lo a aw thlang mai khu old bank road a ni a vanduai chuan ahh hmelthum chhiatna ang te pawh a thleng ve rup thei kha a ni a chutiang chu beisei lo phawt ang. Old bank road kawng laih kha a ni ta a hei ti hian old bank road a kal a a chhak hi kohhran ram te a tiang vel kha a ni a hei fencing boulder fencing chu an han tih tak na mahse hei hian kawng ro sung em tih hriat loh a khi ti hian a chhak lawk kha lei chetna kha a ni a ah a chhak lawk tih la khi tah a han la chhak ve leh deuh hlek a a thlang a hnuai vel kha a ni a ti hian hei tui ah tah hian ah tui te a rawn put thin a a rawn chhuak thin a ti hian diak hei he tlai phei chu an la tui Anga heng ih a chhungah hian tui a kal a ni tih hriat reng a chuvang chuan khi khi lai in te kha an ni a khi a langsar pahnih te kha hetah aw an lang in pathum chu an lang a hei hi a hnuai vel chu a ni a hetia lan dan hi chuan mual deuh reuh a nih vang hian helaiah hian World Bank road a awm a eh. Vawi leh khat a han tla huk a han min huk tur ang khan a awm em tih te pawh hriatthiam a har khawp mai a eh kan mithiam zawk te Aizawl atang an lo kal dawn a chu chu kan lo ngaichang deuh a ni a chu chu vawiina kan han report theih chu a ni e ka channel min lo thlir tu te min lo subscribe zel ula min lo share sak ula ka lawm hle ang.